Ve duh khang lan che chu nangai thiam zawk chu ka ni miah lo na a, tawng lehlin Synod Higher Secondary School ah Mizo teacher in kum 12 ka zirtir a, chuta ka sawi thin chu kan hrilh ve zauh duh che a ni. Tawng lehlin reng reng ah hian literal translation an ti a, a ngial ang an a lehlin ai chuan a tlukpui, dynamic equivalent, An ti hman mai hi thusawi letlingtu an ni emaw, lehkhabu letlingtu an ni emaw, letlingtu tha a ngai an ni zel a ni. Entina sawi la chiang mai awm e. Sap tawngah chuan A mango tree does not produce an orange tih a lar hle a ni, ti ru. A mango tree does not produce an orange a ngial ang ana kan lehlin chuan theihai kungin serthlum rah a chhuah ngai lo. Tia lehlin tur a nih hmel a ni. Mahse, Mizovin Sunhlu kungah thei dang a rah ngai lo tih kan nei ve tir u. A tum a inang chiah chiah a ni. Chuvangin, thusawi a ni emaw, ziak a ni emaw, miin a mango tree does not produce an orange an tih chuan Sunhlu kungah thei dang a rah ngai lo tia lehlin mai kha a tha zawk a ni tih kha ka rilru a ni a, in pawm ve emaw ka hre lo va. I. Chu Mizo zirtirtu ka nih lai chuan kan zirlaibu ah hian Birds of the same feather flock together tih kha Mizo tawngin an rawn dah a, sava hmul in ang nei te chu an awm khawm thin tiin an rawn dah a, umm ka tia ka lungawi lo lutuk a, mi in ang sa in ang an inkawp thin tia lehlin ka chak lutuk ringawt mai ni. Khatiang khan i chu te mai chu literal translation ai chuan equivalent, dynamic equivalent kan tih Mizovin sawi dan kan lo neih ve te awm thin a, khatiang hman kha a ropui zawk in ka hria a, chu chu chutiang zawng chuan lo kalpui ta la a fuh ang a tih kan chah ve duh che a ni. Le kan zirlai te kan chah ve leh lawk duh chu Mizo tawng ka zirtir laiin ka chah ber thin chu keini chu hei kan upa zel a, kan thi hma deuh turah pawh ngai ta ila. Kum sawmkaw dam thlen hi ka chak thin a, ka chakna chhan ber chu ka thih hnuah hian Thangthar ho hian Mizo tawng hian rawn sawp chhe lutuk ang tih ka hlauh vang a ni ber mai a. Chuvang chuan a vengtu ang renga awm hram hram hi ka duh a. Chuvang chuan ka zirlai te ka fuihna thin chu in la naupang deuh a, in dam rei zawk dawn a kei aiin ka thih hnuah pawh ka ai rawn awh a, Mizo tawng rawn veng him tlat turin ka duh cheu a ni tiin ka chah thin a. Chung ka zirlai ka chah te zinga ka thu awih deuh mai Mizo tawng thiam tak khi tak hi Lalzarzova Khiangte a awm a, khawngaih takin lo ding lawk teh se. Aw Lalzarzova Khiangte hi Synod High School a ka zirtir thin. Ka zirtir na pawh ngai pawimawh Mizo tawng thiam tak a ni. Mizo tawng thiam hi naupan leh upa ta i tih a ni meh a ni reng reng lo. Upa hi kum 80 chung lam ho ka hmuh hian Mizo tawng chungchangah ka rawn deuh zel a, rawn tlak lo putar pitar ka hmu hnem lutuk. An nim lo maw ni le a ti mai mai engmah hre chiang lo hi an tam lutuk. Amaherawh chu kum la naupang deuh zawk pawh a tui mi leh a thiam mi an awm a, khang kha chuan rawn tlak tho. Chuvangin i naupanna tu mai ngai nep suh se tih Bible a kan hmuh ang khan la naupang maw la Mizo tawng tih dik in tum dawn nia. Hei tunlai hian atangin kan tih te kha Thangthar erawh chuan atang an ti vek tawh a, in an paih ringawt mai ni. In in paih rih ngawt chuan thil ka dil ang che anga khawngaih tak min lo pe rawh ka ti ve ang. In duh bik dawn em ni ka ti a, khawngaih takin min lo pe rawh kan tih thin kha khawngaih tak ti ringawt ta ila chu ang chiah chuan khawi tangin ngei lo kal lunglei tang an tia pawn atang a lo au a te an ti mai mai a, in khan paih ringawt mai ni thangthar ho hian a tha lo va, chuvang chuan in kha paih ringawt lo tur a ni. Tin, kan sawi leh hram duh chu YouTube thawnthu ka ngaithla tam em em a, a ziaktu zia sual chu tlem tlem a awm a, a tam lo khawp mai, an ziak thiam ka ti, ka fak. Amaherawh chu chhiartuin a thluk an thiam hlawl lo mai a, an thiam loh tam tak zingah a hlawm a sawi theih chu adverb an lam thiam lo a ni. Adverb lam dan an thiam lo reng reng a, lungchhe takin a tap hawm hawm a, an han ti a. A tap hawm an tap hawm hawm ngai lo. An tap hawm hawm alawm. Ka beng bulah min rawn hrilh ru sur sur a, ten han tia a kang sur sur a tih ni awm tak hian min rawn hrilh ru sur sur a tih tur a ni. Khatiang chi adverb kha an lam thiam lo deuh vek mai a, ka mang a ang a, a thawnthu ka ngaithla duh si, an Mizo tawng lam dan ka sawi sel reng mai a, a hrehawm khawp mai. Chuvangin a vawiin ang sawi seng dawn lo va, kha lampang kha sawi dawn ila chuan ni tlak thleng pawn sawi tur ka nei, ka sawi seng lo vang. Chuvangin Mizo tawng thiam tum ula, upat Vang pawh ni lo, naupang deuh pawhin a thiam theih. Upa apiangin an thiam chuang lo. Amaherawh chu a thiam mi rau rauah kum upa chuan rawn tlak thin tih erawh hi chu chiang dai hriat an lo ngah tawh a, tawn hriat an lo ngah tawh a. Chung chu i nichina ka dintir Pu Lalzarzova ang kha ni rawh u. Khatiang khan Mizo tawngah Mizo subject in la zui emaw zui lo emaw a pawi lo, Mizo tawng kha in ngai pawimawh dawn nia. Le chu chu.